Hmeichhe te mawngbawr ti lian tur le ti khal turin a hmehsak thina nikhata pound sing khat sanga a hlo chuak thin heng ang na thoka in hlo hi mi pa ho tan chuan a chak om ngoi ang le ma se mi panaran tho thei chi zia zang ani lo mel tlat a than chu he thil hi thiam thil pakhat ani a dor tu ten hlok na an hmu lo chuan rei tak po a tho thei lo hial mai thei ani US California hmuna patling thankin to Anthony Osorio kumsom thuma upa na pui berle asum mu na ber chu Hmeichhe mawngbawr tuailen le ti khal ani Hmeichhe tam tak te hian surgery paltlang lem lova mawngbawr na le lian tha moi zet nei chu an du ber ani awangin Anthony an a thiam thil Hmeichhe mawngbawr ti len le chei moi chu a hlok pui hle nikhata pound sing khat sanga hlo chuakin thlahata pound nuai thum sangruk atanga pound nuai li singa sang kwa zet atlo manani he a Hmeichhe mawngbawr me moi sakna atang ringo thian karman to pani Ferrari 488 le Audi R8A aleya anupui tan kar naltak ale sakbok Anthony Osorio chu fitness trainer pakhat ani awangin a hne na local Hmeichhe te hne na enge ni an tum chu alo zot fo thinani heng Hmeichhe zo na a zo te jinga mi za som kwa pakwa chuan mawngbawr na le lian nei an du tlang puya hemi hnu hian Hmeichhe te mawngbawr ti len dan le ti khal dan chu kumli chuang zet zirin azir hlo thling tani thathum chung Hmeichhe te a en kol hnu chuan an mawngbawr anal thei hle maya ama pantu po anga tel tamai ani online lama po alarin zui tu million khat point pani zet aneya a hminga po mawngbawr lalpa ti in an phua sak nge ni Remkim Optical, Zion Street, Dolis Cafe chunga, mitlam har sat nei tan engtik lai point athonin imit kan chek sak thei chia. Tarmit frame chi sang classic atanga tun lai ber kan nei reng boke. Glass quality chi sang du than tur kan kol reng boka. Power changai chi porang takin kan cha sak zung thei. Special discount pek ne kani. Khovel moina le ro puina te fiale fai takai mu hi kan du thu sam ani. Hmeichhe naupang kumsom pakhat mi chu apu in fa apai tir hnuah har sat na tokin a thi pha Thailand Kalasin province Sahat Sakhan district a putar pakhat chuan ama tunu ngei mai Hmeichhe naupang kumsom pakhat mi chu apong suala hetianga voi engemaw zat amut pui hnu hian Hmeichhe naupang lainat om tak chu arai zui ta ni in Danation Thailand chuan atar langani Vandui thak takin zirtop ni liam ta tang khan naw pai mek Hmeichhe naupang din mun chu a thalo hlea aluak na satba ka a khuwa a siktel bok ni in anu kumsom thum pathum mi chuan a soya damdoi an pek po in aluak chuak zel bok adin mun chu che chho zelin a boral zui ta ni thina tuar tu Hmeichhe naupang nu le pa te hi kumnga liam ta a khan anin then to anu chuan afanu chu apu in apong sual thin ti a hriat chu nu December thaliam ta khan doctor mena a hruai ti asoya doctorin a endik nuwa Hmeichhe naupang naw paidan chu a fel hlel ni in asoya damdoi te choin in lama an ho le ta ni en kolna an pek mek lain zirtop ni liam ta khan a khur waka anu in mangai taka akuang ko lain a boral zui ta ni Hmeichhe naupang chunga thil thleng hi police ten chui zui ngalin tual chung kot lama pong sual tu man theina tur thil poimo te an buai pui ngal ni in an soi afapa asoi saklum hnu in athi chana COVID-19 apu Turkey rama nupakhat Rasa Osman kumsom ni pasari mi chuan afapa kumsaria upa Azam Al Abdullah chu an chen na ina tui siak na thel re dot mangin avohlum ti an soya hetual thana rat thak takhi Turkey ram konia khopui Pir Hassan Street a thleng ni in mi panau panghi curfew puan ani nuwa in lama alo ho chu anu thin rimin asoi sata chiam mayani tual chung media tarlan danin Rasa Osman chuan afapa hi thel re dot manga avuak nuwa a choi chowa
chuat laia na takin a the phei boka ni kho hrelovin a awm zui ta ni a hnuwa khuma mutirin tui vot a lei zuia a hnar le ka atangin thisen a chuak na sa hle bok al abdullah chuan naupang thi ruang chu hmuin police lam hnena a hriat tir ngala rasa osman le a patron te chu an man zui ta ni an fapathi na chungchanga thuzo fia na an nei lain an fapa kumsari mi azam al abdullah chu covid-19 awanga thi ani ti in police te ma dot an soi ani police ten chui chian na an nei nu in mi panau pang chu soisak lum nge ani ti an nem heta rasa osman chu afapa ati hluma wangin dam chung tang tura shem na pek ani zui ta ni afanu kumsom ni pathum upa in fa apaya wangin athin rim hlea khoilam mi pate hrep hne na nge fa ipai ta khi tuna rang takin phone in call la thutluk na kan siam fel thua yang ti in afanu chu an khum bor bor chungin a hril zui ngal afanu po chuan anu tirang chuan papakhat afapai na pa chu phone in a call ngala reipo rialovin minute som thum nuwa Rolls Royce karin an kot zol an lo thleng ve ngal tamaya karman to takle moi zeta tang chuan thom hnoman to tak ne na in thuam putar kumsom rukmi lo chuakin ifanu in rin lo tak mai in fa apai ti ka lo hria poi ka ti in karil ru anuam lo khop mai ti a soi chuak ta ni ma sei fanu in fanu min hrin sak chuan in lian zet pahni le dor lian tak ba ka poisa dollar million ni ka peang chewanga mipa ashing ani chuan company pahni ba ka sum dollar million nga ka pe bokang ti in anu hne na chuan a soitani putar kumsom rukmi chuan ma sei fanu hian naw alo chiat pal ani chuan engber nge ka ti don ti lamero ka ngai tu ngai me ulo e fanu tan enge ti ila thang nang enge ngai vedan le ti in zo na azot le ta a anu chuan putar hne na ka fanu hian naute alo chiat pal hlawani chuan naute dang apai le dan tur kongjong in rem kan ruat leang chu ti putar chu hrilin asom zui ve ta ngalani poisa hi athupui berzok ani mai lo mo nge poisa hi pathian mel hlia tu le mi hring te zawm na ti chetu setana man ruwa jok niang le inun kha sum mangin ti chelo ra mangche